Chỉ bay lệ vek ole tun tum video chuanin hrisel na lam kha hoi le lok taila tun lai depression a hlor em a depression nei te ta na chotha le alaka min veng tu tur chotha bik te kan en hawanga a point to bera hian depression ne na in kai noi chotha lo kan pumpel tur te karon sei tel bok don ani ama sai ni le subscribe lo chuan mi lo subscribe sak vela pakhat na chuan omega 3 fatty acids paitam lui lamsa sanga te abikin salmon tuna le sardine hi athabik antia kan thluak za asomruk velai hi thau ania chumi atana thau hrisel cho sanga hian an paitam bika kan thluak kan chom that chuan kan rilru te a hriselanga depression laka te pokhan kan thal chuak chakin kan lo him jok don te na khani a luilamsa e thelo tan po ngapui thau te supplement te pokha e sham shama tha a tela po hian omega 3 pai tamchi te po a om to a khang te kha man wara thani panina sa lama arsa te voksa le bong sa te po mase a om tok chawle a song bol dan hrisel takak kan ti te po kha poimo ve a e ngek ngek lam ni lovin a om tok le mamo tok a chakna bo thaka song bol lawa kan e te kha kan inzir ve nga ni vitamin tha tak tak thlaya tanga kan hmu mai theilo chi te an pai tama om min te achum na tui hop te pokha kan tak satan le kan rilru lam thleng te pokhan kan lo that pui ve don ani pathum na a ran atanga kan hmu ar tui le bong te atanga siam thil te henga hian vitamin D zinc le vitamin B6 te kan hmu theya mase e ngek ngek lam kha ani khel lo kan ti to kha a om to kan e thiam te pokha ngai ve a ani lo chuan thau an pai hnema kan du ai khan kan rit ma don ani palina a chuan thil chi mizawina kan uilutuk ang chi ni kherlo enternan doite yogurt anti thor chi kimchi te hengte hian kan mu swing te atizia om ve theya protein a paitama bekang atanga an siam miso kan ti supa an man chi ang po hi a hrisel a mizawina kan thor ang chi po hi a thave tura ngai taila mase hrisel le thiang him taka kan song bol kha angai ve ni pangana chuan green tea hian thatna tam taka neya antioxidant ania chu chuan depression te lunglam natna le cancer laka te pokhan min veng ve the ni calorie a paitlem a inti chernan te po an mangna sa ani green tea ang thau chamomile pangpar chi khat hi atha boka mase hmu turawang de umai theya online pon acha thei thawani he hi mutlama min pui thei pangpar hrisel kan ti thau kha ni parukna chuan nat le thlai chi te nata hian walnut khokher hi atha filor a thuak ta na tha ani omega 3 kan ti kha apai tama ama hi amom mar mai ni amino acids te magnesium folate vitamin tha tak tak kha apai chawa walnut e rigu te hian za asom ni parukla in depression nei na chance an nei hniam bik antini ril rushisel le a engzonga thil kan thlir theina konga khan mishing te min pui boka thlai chi bi ka hian mai mu cho chi te chia seeds anti mai chia pangpar chi te flex chi te hemp mizawin ziza kan ti ang chi te po hi atha a hengte hi online pon lei tura om thina mizorama nei kherlo ma ila almond le badam te po hi atha an ti ni kan hmu phak tok ang chi kha ei tamila ei warila athani pasarina thlai bi ka thlai na hring arong hring ho hian vitamin A le C te an pai tama kan nge an tramte broccoli zi khlum te asparagus po hi tha an ti khop mai pa te po hi athalu toka pepper marchapui thaklo chi po hi atha a apikin arong sen hi athan ti ni purun chi shimshim purun var te purun sen purun zung le a hna te hengte po hi atha veka mithiam te chuan thlai hi rong chi sang sang e chin hi atha an ti ni rong sen te a hring te a eng te a rong lar kha a hrisela mase thlai po kha kan siam dana min lu toka
a hrisel na bo thak te khan song bol lawila a hela ei thei chi ani chuan fai taka sila a hela ei mei te kha a tha em em ani parian na thei a hian blueberry te strawberry cranberry berry ho shim shim hi a tha a thei mu kan ti ang chi kha cherry te grape te po hi a tha em em ani a tui box si a hei baka hian citrus fruits anti a thur chi nimbu te ser thlum ser trok ser thur chi ho po hi a tha em em anti boka mase thil hrisel lo tak tak soda te ajino te marcha te kha tel suwa suwa lawila a hrisel thei ang zel e kha kan zir ve anga ani balhla le avocado po hi tha anti em em bokani pakwana chuan dark chocolate hi a hrisel em em a mood ti thatu te po ani a hrisel na atan hian thatna tam taka pai ve ani mase thlum lu tu kha thlang lawila kan ei po khan chubaka echin tok hi kan hriat angai em em boka mamo to kha ei thiam ve angai ani point somna hian depression ne na in kai hnoi chorhalo te kan soidol ani pakhatna chuan zuk le hmuam ri thei thil heng hi chu a thalo ti kan hriat sa vek ani a anei te tan pon a ti zual thei ani panina coffee mamo tok ba ka in hian coffee hian depression a thlen ve thei anti boka a om to ka kan in kha ngai ve a pathumna chuan processed food fast food mishingina an khoi danglam na satlu tuk to ang che ho hi a hrisel lo ani sausage te ham bacon khang zong zong kha a thalawa a von thatna na thil an pol treu treu ang chi kha a thalo ani an hrisel lawa depression nei na chance kha an ti sang ve thei ani tunlaya kan eina sabok sia chuwangin depression te hi aron hlwar ta em ta ni heng te hi pumpel sham shama tha palina chuan chhang thop te cake cookie pastry heng changkang tak tak nia kan ngai te hi alo thalo em boka pangana chuan artificial sweets mishingina thil thlum kan siam ang chi ho kha a thalawa coke te cold drinks cream thlum kan ti te le thil thlum lu tuk shim shim natural taka kan hmu ni si lo ho kha pumpel a tha bokani ole heti zong hini ta se hlok puina in lo nei tura nga yela depression laka him theu turin du sakna ka hlan bok chewa lepeka kani hmule theu donia